Tukchhuah nuam leh vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu kan nihna chi hnih tih kan ngaithla ho leh dawn a. Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Philippi bungthum chang 20 thu hi lo ngaithla ila. Keini zawng van khua leh tui kan ni si a, van atanga min chhandamtu Lal Isua Krista lo kal tur chu nghakhlel takin kan thlir a ni. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Ringtute hian nihna, identity, chi hnih kan nei a. Pakhat chu van khua leh tui nihna a ni a, pakhat leh chu Taksa a la cheng, khawvel a cheng mek mikhual kan ni. Khawtlang mi leh sa, social being, kan ni a. Krista aia palai a aiawh, representative, emaw ambassador emaw kan ni tel bawk a. Chu nihna pahnih chu thiam taka represent a ngai a, thiam taka hman chhuah nun chhuahpui a pawimawh em em a ni. Chumi kan thiam loh chuan kan buaiin kan tuar thei a ni. Mi tam tak chuan lei lam ngawr ngawr an thlir a, sorkar khawtlang leh khawvel thil a nihna te, sanna te, chal lanna te an um a, an thlarau mit a fiah tawk lo thin a, chung lam thlirna tarmit an bun thiam lova a pawi thin a ni. Thenkhat lei lam hnuchhawn a van lam ngawr ngawr thlir a, rilru kal khat single minded an tih anga nung thin an awm bawk a. Lal Isua lo kal leh hma chu he leiah hian kan dam phawt chuan kan la cheng zel dawn a ni tih hi kan hriat a pawimawh a, kan theihnghilh thiang lo a ni. Chuvangin he lei ram mi kan ni lo tia he lei kan awm mekna khawvel chhe mek tisa mina ina a zar buai thin siam tha a he leia Pathian ram dina khawvel nuam zawk siam tura chung lam thlirna tarmit vuah thiama ke pena hma la thin mi kan nih a pawimawh em em a ni. Nihna chi hnih kan nei a, vankhua leh tui nihna leh he khawvela cheng mek mihring kan ni. Sakhuana tel lova society a tal a rem lova, secular ualah pawh hianin vankhua leh tui kan nih anga nun kan tum tlat a pawimawh a ni. Nihna chi hnih kan nei a, kohhran mi kan ni a, vankhua leh tui kan ni a. Chutih rual chuan khawtlang mi kan ni, political being an ti a, chutiang chu kan ni a, lehlam lehlam kan balance thiam loh chuan chu chu keimahniin kan tuar thin a ni. Chuvang chuan he khawvelah hian mikhual ni chunga nun dan kan thiam a pawimawh em em a, chutiang thiam lo te chu an buai thin a ni. He khawvelah hian mikhual kan ni a, vankhua leh tui kan ni a. Chutih rual chuan Lal Isua'n Pathian ram he khawvelah hianin a din tawh a. Chanchin tha pawm duh apiang te hnenah Pathian ram inkiangah a lo thleng ta tiang che u ti a, mi sawmsarih tir chhuaktu kha a ni a. Chuvang chuan Pathian thu pawma dawngsawng duhte thinlungah Pathian ram a thleng thin a. Chutiang anga He mihring nihna chi hnih neiah hian Pathian rama thlen theihna tur chuan thil pawimawh em em a awm a, chu chu Pathian thuang zela nung tura inpumpekna hi a ni. Vawiinah hian chutiang ang chuan kan nihna chi hnih te hi kan balance thiam a, Kan kalpui thiam phawt chuan kan buai ngai lo vang. Chutiang ang tur erawh chuan Pathian hnena ta mit varna te, Thlarau Thianghlim malsawmna te, a awmpuina leh a hliahkhuhna te kan mamawh reng thin tih erawh kan hriat a tha awm e. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian kan nihna chi hnih kan lo zir ho leh ta a. He khawvelah hian engtia nun tur nge, engtia khawsak tur nge, engtia tih tur nge tih hi kan hriatfiah theihna turin i Thlarau Thianghlim tanpuina leh i zirtirna kaihhruaina kan mamawh em em a ni. Vawiinah pawh hian kan nun kawng nangman min hruai leh la. Nilengin kan hun te min vawn sak leh ang che, kan Lalpa Isua hmingin kan ti le. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek u le.